ole tu na chuan ka camera kam dan kha kalot lang do ni hei kan room tu ven heta a chuan heta hian thleng vela ka da thin ta ni chu chang ka phone hi heti hian ka da a heti hian ka camera hi ka kam ve thin ta ni chu ena ha thlak do pol min she thiam sak sham turin ka ngen du chewa pathian zar dam te kan om chuan paisa te kan hmu ve thei ani chuanin camera stick te pawh lei te pawh kan lei ve thei anga chuan ke camera stick siam hi ka lo hmu ang chu ma se nui zami a su o ka thiam ang to ka siam ve nya do kana ka i huna do kara chok i huna ka kam na tur ka tia hei ka siam ve nya heta sri ka sunga cho heta phone ka da thin ta ni chumo ma se do kana ka i lo chuan hei kam mang lo kha jong kha ni e